Ole Vinny hian zanin hian Mumbai ko shantin Goa Mizo ko shan kan tlo dona ti hian rail station rail kan ngak panvel station kan om meka rail kan ngak meka ni Goa pantur kan nia ti hian rail local hun kan ngak ni rail kan lut toa kan chuang tan vel ani Goa Kaltur hian kan chente compartment sang kan kalpui te compartment sang dara chu ho chu cover and call cover call pa don ni chep angreng khop maya train hi train chuang thang lo tan chuan a thei pik thak angreng ve khop mai ro chu kei chu ka chuang thang to a inde khazir lai vela nge ni kan zinna na kan hon ve ber kha ni a chuan in chuan than lo chuan che ve khop mai Adios amigos. Adios amigos. हो गया भाई. Vlog kami, sir. Vlog ko rin po. बड़ा पा. चलो. अभी भाई. cái mani om na lampang kha S5 ania tuna hian S2 ka phei don ni Các mày xây xây mùa em Ai cũng biết đó. Ai cả cái cả phong lên còn mai rồi eng hi S3 ve la chuang Compartment in Mumbai don về. Mizo chuang ro Karo sai don. hi de don ni eng lai vel hi bathroom om na la ni वो अपना सीट है. Tình là này cái tờ này xem tình hình dài lâu anh cái tờ thao trên su pon nuam kan tie sớm kan tie em lo ni Sai miên trà. Sai món liền. Christina mon lian le tuna hian Goa kan thleng fel chia kan chukna hun hi TVM station ani a TVM station atang hian Kalangut kan thlenam hun hi minute somli atang ada kar khatin kar vel tlan ani a hian bus dinna pandona bus pani min lo nga ka hian kanin nga ko mga basin Kalangut nama kan hei do na ni
o tukun tuna khon kan thla khon bus pahnih lo waka kan in da nu tanga Oh, tu na yan. pasin kan phei Train tian station kan na train phei kan suak siya. than ta ni Kalang buta, kan teng do na. Kan kaltan ne kan ni. khâu lâu lòng luôn o lẽ tụi này hiền trong cái lòng lúc tụi lâu tay la cần đó lim bít sa cần gal don anh ấy hay khâu tụi pa nung kami so kan passenger purten ni nè si ta han tu yo tinga man le ka no ay buin ka kya nghe mình gì Hello, ba có qua chú gửi thầy thư mi tan hoàng con mờ. Tôi tấm hoàng con chú ra liền. so malite hawi na selling me bia India ramah tourist place ni ya bro. Anh stick là uni hết rồi. le motor te in park fela hian kan dolim bi cha kan kal do ni hi tourist information center loi ro lại kan kal thak la hian kan thian te local ve lo voka chun ho don chi le lama so nan ron chawa punon puya te chung kwa ho tur nen kan in to ka an lo vocal ma de na ka ke ni hi kan kal ve don chi an ni so ma li ni te sai te Christina i le punon puya te nu pa lo valenga an ho don chi ani ke ni hi kan lu thave don a khu tai de wa khon ge ta oma kan kal khame ga zela ni mi tum hian a pitch hi kan chu kala mar chu a pitch hi video koron tuna ta chi alawa Leader of the leader. he min ru ata nong de ule ka Chuan welcome to ya hun tak khu ka lo Kandolim. hun tak ka kan chu Chu lo ta ni la han Kandolim bit. chi alawa chu wang chon Mo. koron ta ti ta ni hian lai avel Lo nuai mai ni. avel hi yan kan hu thei chu ani do Là na là chiang de wang. Là quy thế lấy về. Hey, cool. ये पाइनएप्पल 10 रुपए दिया नहीं वापस पाइनएप्पल वो 10 रुपए नहीं दिया मैंने वापस अच्छा ठीक रमेश 10 रुपए तो दिया बा कितना का है एक का? एक का 40. एक सामान के सार ली सके समझी. मसाला नहीं Masala ne. అవును ఒక రూపాయి तो दे दो प्लीज 10 rupees Ay, siya. Kata kape yang oh sorry na peke kape to. ako hindi wa ka duwan sa amin ako ite at thau phi ka du be हाँ और एक दिन आए मसाला के साथ मसाला नहीं चाहिए और एक cucumber और एक Gue paham ronda deh, gue siapa apa doang.
Subscriber ka na email. Larayang. May larayang. That's a big fan. Big fan. Medium fan. Small fan. Oh, Mali ani hianin eitur. Zongme ka enge idon ka shelowa. Sai hianin. Tui theyang ber than na tumbok ani mela amit menga tangin. Ana hianin kai ko ngai tumani mai thei. Ke ber than. Chicken biryani, paneer biryani. Itu crab ke itu. Wow. Makian talme ka.这个站就是班头个站对吧？从的 accommodation 站。我諗住咯，你買翻。真敢的咯真敢先。这是society 要你不会过来的。我估了這個叫我們就打算咩？对，我不知道嘞。지금 하고 있는 걸 주는 거 지금 가서 하고. 어째 안 우리 전화 가면 아, 저 공례 저도 사무소
Ole ti hian in khom bana thla te kan la a ole ti hian kan thlen na thlang lo hi beach ani a to pi kam sana kan juk le ni heng lai zum hun sam huna teng te hian in gospel camping zukbot sai ngot thei kha ni lo ba English Hindi na al taka pathian thu kan soi thei ni lo chuan in maum zia om tak tak don lo heng kan nula tlangwal zum hun sam huna ko sa te a hian in hian thu zuk shil tur chuan English or Hindi na taka kan thiam ngai le tihian vaini hi Lucas ni Mahatma Gandhi birthday ni a chuan sightseeing nei turin kan chuan ani ole tuna hian sightseeing nei turin kan chuan meka Jesus kan to don ani na hian kan tlo masak per tu hi Jesus ania Jesus hi kumzabi parukna lai vela an sak ania he biakin poimo le pakhat ni nia biakin hian Saint Francis ruang kha he biakin a hian zan ania thleng hian ruang thei na lo nge ni ani he biakin a hian chu kan tlo masak per tu ni ve ni tan Saint Francis October ni thum sang kan zani so ni paruk vela Saint Francis a hi borala rei tu ma kha me mai chu tu thleng hian he begin a hian ruang hu tur ala om tin ani chu ole kan kan theng ta thin ta e ang lo ti lang ho Monday to Saturday dar ko tanga dar nga Sunday dar som pakhat tanga dar nga thleng an hong ani lu man na om lawa free ani he biakin tlo hi free a en thei ani vela hian mi tam takan oma ur sang sang atangin he biakin tlo tur hian an kal ve bok thina goa kan kalani chuan he mun hi mun ming thang le tourist te poina an tlo ber pakhat ani awangin tlo ve ngei ilo tum don nia World Heritage Monument thalak thei lo ti te chu chunga hian in tara mai ro chu phone an lek chuak fuk
an lek chua sup ta ka wang khan kala ve ta thawa ti hian achung kan fan zo pon lama te thla kan han la ani ti hian an nek sa kan phei le ta na hi ka tur mi hi panjim biak in ani tuna kanom na hi panjim biak in moi khop me he biak in po hi chunga lu thei che lo wangin pon lama tangin ti hian kan thlir ani ole tuna kan tlole tur hi goa mun ming thang tak mai pakhat tourist na an tlona sat em aquada fort ti ani a he aquada fort hi kum sang khat zaruk le pakwa atanga saktran ni in kum sang khat zaruk som le pania an sa zo kum thum chu an sa ti na ni chuan aquada fort ti omji aquada ti omji hi so lai so ticket lak na ni tina ni mo hela hi ni meya abi so mi ticket lak na ka lo ngai irwa dan me chuanin aquada fort aquada fresh water ni chuan hi aquaga tui ti thiang himna filter te po hi oma heng portuguese chunga tanga e an lak chua teng te po hi ani thei omange ti karil ruwala oma heng tuna kan kalna tur hi portuguese architect ho kuchuak ani a belgian adol khop mai athang lampang khu arabian sea tuipui ani a e mun hi goa ikalani chuan tlonge ngei turani jing dar kwa atanga tlai dar rukleng an honga alu man hi mi pakhatan cheng somnga velani a fan ve fe ngai le he mun hi zawang reng khop mai aum na mun hi North Goa Kandolim North Goa ania tourist te poina an tlona sate me mun ming thang pakhat ani Sei don rio ni YouTube. Program tu tu. kahan mo fedo man le veme ni ka dole这个哪边了？这个一刀这边。le mo
hian goa chu goa kan chu kan lo mang zo don ta ti hian mobile lam panin kan ho chhang kan to la ti hian Madgaon rail station kan pananga chuan Jandar Shop Pakui le tia Madgaon station atangin mobile lam panin relin kan ho le to ne chuanin Madgaon station kan thlin hian Goa Mizo ko shan secretary Puthat Puyan min thla a chuan Mumbai kan hota ani